rap chung chanela hian kan lo lawma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuah thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che remtluanga po pu te du sakna awangin lungleilam site office a thok turin an transfera achung te po in han ombo ve chin se boruak dang te han hip ve se a that pha dewang ti in an lo lom pui phiana remtluanga tak po in boruak dang han hip ve chu mamo hle in a in sheboka chuba ka chhon omi omna ni bok nen a thian kom ngei le alo ngai ve ngoi a mu chak em ani bok si a chhon omi bula a om chuan alung len te po a re huai a be se ya kalpo a chak pha sot ani lunglei lama na thok tur ani to awang chuan an department chuan gypsy pakhat le driver pakhat an pe a ani po lunglei division lama phei tur chuan muangchang lovin aim bua sai ve ta ngala order chu atanga nili ni in joining report pe tur chuan lunglei lam chu apan ve ta a lunglei thlen phei chuan apu te ina a in ngata hei hi department lama a tho pui tur i te in ani melsiat le chung te omlo na lam ani boxi quarter han lu angal mai turin engma han in lam chop na mai tur anei ri si lova kar khat nuwa ero chuan quarter pakhat chu alu ve ta a driver nen chau chuan an khosadun ta a zula ngei lo ani boka a driver la chu zudu mi alo ni bok nen office bana hi chuan in lama biak tur mo malpo om lovin an roi chhum mok zel ringot mai ni mi pa omna in ti taka an che hodun em maya engma eng helte vakhi an nei lo reng ani hetiang taka nun hawa remtluanga a han omta chu engmo changte chuan anun dan te chu a han chui kira ama po in anun a han in thlak theng ta chu makpo a in ti jok hle thina hetiang ang hian animo nun he alo in thlak theng thei ati hial reng ani a han om rei ve de nu chuan mel hriat te po anei ve nual to a ani tlangwal mel tha pian nal si le officer ni box si chu nula po in an pak hle a chu mai ba ka chu ei tura som na hi a mukat nuk reng mai boka chu tianga mi ina chu ei tura kal ai chuan chhon omi omna zon chhuah chu adu et zoka ma se hun rem chang ala nei thei ri si lo ba ka venga len tham em awangin pong han zon ngot chu thil har sa ani le zel boxi chu eya an som na akal ai chuan chhon omi bula tal ni len achak jok dai si a omna ala sheri lo chau mai po a man masak bera zon chhuah chu aril ruk rana nikhat chu fil veng lama site office lo tura an kal lai chuan chhon omi ang deuh mai hi a muthut mai motora kal an ni awang chuan enchian man ani si lo a han le hoi shama a hnunga tang po chuan ang hle in a ria a abula chuan nulate lam deuh hi akal boka karlova chuan an tlan liam chu ani tamaya site office an tlo zo chuan mun danga koi to lovin office lam chu apan ding ngala office a thlen ve le chuan a room lama alut tlang ngala chera a thu fel zen zon ti a chuan a ma a motor atanga a mu nula te kha an ron lang hlol maya kapu kan ron leng lut theyangem an han ti a remtluanga chuan lo en mang hlei lo hian ron leng ro u enge ni ta alo ti a chuta hmeichhia ron kalzinga pakhat jok chuan a remtluanga ani reng a han ti a chu vele remtluanga chu hoi chuakin a ming ron lam tu chu tunge moni le ti in a han en nak chuan chhon omi chu a han hmu phuta tun ma zong a in du omin a shele ngala ham hai mel tak hian chhon omi la ni reng che in enge in du tak ti pa chuan remtluanga chuan chibai abuka thutmunte an han rempa chuan chhon omi thian nu zo sang i chuan in ria elo chhon omi hena chuan thik mel tak hian a han ti a chutiang lam han soina mun ani lo wangin chhon omi chuan akal chan chu a han soi ta daya kan ron kal chan chu tui connection kan ron dil don che a rin lo taka
nang meu lo om ta chu min hlo cham tir em lowang chu mo engti ka tangin nge hetiang lamte ilo tho ve a helam lama te kan in mu tak nol ni ti in akal chan soipa chuan zona a han pe zui nga la arei ve to mai helama karon omna ero chu thakhat chau alani pasalte inei to ang chu mo ti in remtluanga chuan an zot ngal zata chuan ami chuan ala nei lo thu in a changa nangni zok in nei to ang chu mo fa te eng zat nge in nei to a an ron kal ve em ti in alo zot let ve thunga remtluanga chuan ami han en wang chung hian alu athing ringota remtluangan a en renga wang chuan ami chu azak lek zoka mundang a hoi san ta daya zo sangi lo ngoi renglam chu remtluanga chuan hoin ani hi adil ve thowem ni ti in chuan ami chu azota chuan ami chuan adil ve lo thu le akal pui mai ani thu in alo changa chuan ami chu remtluanga chuan an omna veng a han zot le a electric venga electric quarters mullok khu ani mai ron leng vela chote po ilo ei ve reng ang chu ti in chuan ami chuan an veng te soi pa in choi turin asom ngala remtluanga po chuan chuti chu zanria kan ron eyang ka omna ala reilo wangin I omna po zon chwa kalo tumril rumek boka shet pha na te po ani anga arem chang hlawani chu ma se kaldon chuan pahni kan ni ang ti pa chuan pion chu kovin thingpui alam tir ngala remlo lai om hleinem itan chuan officer in leng han nei ringot po kan thalel velom ti in chuan ami chuan a han fiam pa zawa amma zonga lo in kom thin an ni awangin an in nel hle a zo sangi phei chuan in ngai zong to a angai hiala thingpui te an in zo hnu chuan ami te chuan ho mai an tuma remtuanga po in an tui connection dil chu arang lama lo buai pui atiama chuan ami te po an ho zui ta a an ho hnu chuan remtuanga chuan atun hmanun te chu a han chhut let le nawa alung te aleng thar ema tlai bana chuan remtuanga te chu an chen na lampan lovin electric venga chuan ami te in lam chu an pan tlang ngala a driver hne na chuan zan in chu tlai rong bol ngai lovin choina ka hria ania ti in fiam thu pa in choina tur chu a hrila chuan ami te in an zon ma chuan choi huaina ti in motora chuan pekni vel an han tlak masale ria electric veng an thlen chuan ami te in chu an han zota ani nula fel le mel tha ti taka an lo hre fur maya karlova chuan zon ha vak po ngai lovin an muta thuaya kongkhar chu an han ki kara in chung lama tang chuan lo lut ro u ti a chan na an mu hnu chuan an lut zui ta a chuan omin alo mu chuan in va pe ma ve rong kala bol chawasin alo ti a apot tu ziraniang kal ati ma e mai remtluanga driver chuan alo ti mana azak theilo tokin an khosa boka an tlang nel ngal sar maya chu ei kala pe hardon si a thingpui te ka han lumang cheu o ti in chuan ami chu chau kalam han pan mai hetuma remtluanga chuan angai lo kan ron in zo che ani ti in alo nara chuan ami chuan a chung te hne na chuan remtluanga te chu a mel hret tira a chung te po in an lo be tha hle maya remtluanga chu azak lek zoka chuan ami chu remtluanga bula chuan aba thu a eng emo soin an ti luama remtluanga han tong zonga zurim anam le hak thin chu chuan ami chuan a hre renga zute alo in ve to animo anun awa han thlak na sa to om em ana tho atanga in ani lo chuan engamotak achunga thil thleng a om ani photang atiril ro a chuan ami chuan thanpui ta kha enge an chan chin adam mo kangai thin te ania a han ti chuaka chu zo na zet chu remtluanga chuan chan har sa ati hle maya imi zo na chu ni danga kala changang che ati taringot maya chuan ami po in azot zui du bik talova engamotak an inkara a om a ring taringota choi te an pe hnu chuan lim takin cho chu an kil tlang ta a choi kham hnu po in remtluanga te chu ho ngal mai lovin an leng zui ngala
hlim taka anin kom lai chuan remrua ta po azantin danin chhon omi te in chu aron chuang kai ve le to a chhon omi po in a in mel hriat tir ngala chhon omi lung leilama a phei nu in remrua ta hian namen lovin arim thina adu thu te po a hril cham chi a nei hial po adu ani ti a hril to boka chhon omi ro chuan beche chuang hau lo hian hetiang lam alangai to adu ri lo thu in a chang mai thina a chan po pakhata aril ru liam ani to awangin remrua ta po chu khongai hle ma se midang han nei le po adu to ri lo reng reng ani remrua ta ero chuan chu narna moi khai tak po chu haider lui tlatin aleng lut reng thowa chhon omi po in thian ang chuan alo kom reng thawani dariat borvela chuan remtluang te po chuan hozai an rel ve ta a chhon omi chuan pon thleng awathla a inwa ho ma ve in lama ngak tu an thadeu ani nge yang ti in an fiam pa zawa mai maya chutiang lamani lo keini chu kan mol si a mi huat thu te hi kan lo soi palange ti in ho kan tum ani chau zo kolom remtluang a chuan alo ti wata chhon omi chuan iring swalani chu alo ti thop sata tak takana zan rei to alom kan ho phut zo kang kan chen nalama te laron leng ve zokla nun hlui han soi te po ala kham om hlei nem mole ti in remtluang a chuan leng turin alo som pa ngala chhon omi po in ka man vele kalaron lengang ti in alo changa an in mang tha tari a an tlan liam thleng chuan chhon omi chuan a thlir zuya an liam nu chuan in chunga alut ta chawa chhon omi lu le nu chuan remrua ta po in adan pa ngai te bokin hun rem chang amel reng to a midang in leng alo nei awangin adu ain alen rei pha don le ngala chu mai ba ka chhon omi chuan a in leng te chu alo pak em em mai bok si a chhon omi chunga engma thuna nei lo ma se a omda na tang chuan a thin alo rim ve em em maya han ti tawin han thin rim ngot don se achan a hlau mai ba ka anin eng he hu a ma angai sak don bok si lo chu wang chuan hun rem chang zon char chara ama a in ta lu tir thuai thuai chu aril ruk ta bera chhon omi chung ti dang ho po chuan mut zai an rel ta hloma chhon omi ro chuan in leng ala nei awangin mut ve mai thei ani si lova a in leng pa chu ningril ruviau ma se han biak chiat ngot la chu nula apum pa ti chi ani bok si lo a ho hlan ngak lel tak le ningru em emin newspaper te chu an sia ringot thina aril ru a thung chuan remtluang a hlir angai to a chutia ril rudang pu a remrua tanen in koma eng emosoya ti ti an vor lai chuan ani hun rem chang zong tareng dana na chuan midang om to lo nu chuan a thubul chu atan le ta a nina nin luat o om longe ti ni om tak hian chhon omi chu a thodeu hala remrua ta chuan hei zan in chu du luat awangin za po don zo lovin idu ai rei commenta chahi poipo ka ti hle mai mi ilo hre thiam aniang chu ti in bul atan masale te te a ka hmangai na chele ka du na che hi chu soinon ngai lovin i hretlang vek to a imi narna oka khatak po haiderin za fa ka lu em a chhum lawang chu mo ti in i khongai na ka handil non le ngot mai che ni hi ka mo tira tang che khan tun theng hian ka hmangai na che hi azwal tul zel si a nangma awanga ril ru hre om ka phur zo zai te hi mi chhut pui vela mi te po i khongai ve thei lovem ni hun lo po ini to lova ngai tu ari kadu itile ringot thina keila chu ilaka ka tuiral lo chau ani box si a mi khongai velul te ti in ave thlem le tanta a chhon omi chuan ol samje thian chu ka chan na po isoi zo vek to alom alo ti thena remrua tala chu beidong du bi kheksu chutin min chang le ringot thin lola ti in helkam nei ni om tak hian noilam amel deu nga ya tak takana mi hriat thiam ka ngai zo ka ni hi keini ve te lul min lo du der tu chu eng kan ni bik lo ve te lul nen
ko khongai jok ngot mai che chu ba ka mihring te chuan du zong le ngai nat zong kan nei veka chutia han in nor thei ngot po ani bik hleinem ti in chhon omi chuan aril rudik tak chu a hrila patlingin ka ti to chu ka thla mai lawang beinge seirun dung antia nilom ni ti a aril ru siam sau chungin han chut chiang le te ithil soi hian karil ru ati na thi hria emle remrua te chuan ati le kawa amit tuite chu a han ti tlavela chuan amila chuan ama po mel lovin mundang a hoisana engtin ma chang bok lova chutia tongkam khat po a chang lova a om reng ta ka chuan remrua ta chu ngam thar le deuh sotin abula chuan awa thu hnaya mi khongai ve sham te ti pa chuan akwa fo a han tum tharoka chuta zet chuan omi thinin atwar talo a tho uaya remrua ta chuan makti mel zet hian a en chho ngal hau maya khongain min lo watin san to mai ro zante rei to sia chungte mit mei ven anat mai ba ka min reng hlelang ti a lo om box sia ti in ati ngai na shelo chuan a nar taringot maya in leng te nar ngot mai chu moi lo ti hle ma se nar lo thei lo din muna ading ni in ain she box sia chuan omi ding ta hluai mai le a narna oka adon tak miau sia chuan ho lo thei lo din muna ding ta si hekle ani le kalo che moi lo pal ani chuan min ngai dam don nia ni danga chanchin lom om deuh min hril to ka bei se mangtha phot le ti in remrua ta chu a chuak ta a chuan omi chuan mangtha let lovin a tha po tha khomoi lovin a en liam taringwata a chua nu chuan aril ru chu thoveng hwai hian a in hria a tho hama a beidong du lo hle mai a tiril ru chungin kongka chu a kalpa soka bedroom lam chu a pan ve ngal ta a cholni chuan serkon damdoi in chak lunglei town area chung si ramzo tlanga quarter chu are roi maya zingkar tangin remtluanga po alung leng chu ahoi maya hanlen wa na faktur a shebok si lo nen zu ina atlaka zingkar tang chuan anam ngal huam to a driver du sanga chu akai thova ti chuan rongbol po tum talem lo chuan zu chu chowa an ring dun ani taringot maya an lo in hnem deuh bok aniang zinga tang chuan an chat thladun taran maya zingkara an chat thla chu tlai lamdar khat bor vela chuan remtluanga chu a thang har hlola a bul loka du sanga engma hrelowa lo lamu bam mai chu a han ena kai tho talem lo chuan chaukalam chu a pan pheya engma po eilowa zu in an nia wangin a tho chuak chu arila tram em maya chu ei tur om ang chu a ei ta bora aril tram po chu azia om deuh huain a in hria cho ei zo chuan a in phi faya pon lama a han hoi thovenga are hian are tok tluk maya nungcha ten asiam tu choi moya an onei zonga an sham ti mai lo chu tongdang hria tur po omlova anun chu khoharna in aron tuama athin lunga chuan thanpui chu aron lang thar le ta em maya han hnem tu tur reng amu bok si lo ati ngai na shelo lungleng mang ang bok si chu zu a bok chuan atwan le ta a khumbula a senchi a chan vela om chu hongin nowa chuan a thli chuaka a han tlak le popa chutia rui na pa a in to po chuan a thin lunga thanpui cham reng ngai to lo atum po chu a thi thei chuang reng lo thanpui ming chu alam mula amit tuite chu dan rol lo hian aron ta zoya ama la chu ameng arwai to maya khuma chuan a han let thatopa aril runa om ngai na shelo chu alet vel ruaya chutiang ang renga alung len chu ala shelo hial ome amai mi ching wanga a han meng chuak le chuan abola chuan omi lo ding reng chu a han mu phut maya chuan omi chuan iwa mutui om ve ti in alo nui varvara rem tluanga chu chau mel deuh le mit senram mai hian alo tho chuaka chuan omi kutawon sakpa hian iron leng ani mo
ka ngai thin khop che sin ka bula hian lo thu ve te mi kalbo san ni atang khan tun thleng hian ka ngai na che hi are thei tak tak lo sin ti in abula apot thu a tuna chuan mangai tu po nei to lovin ka mangai ber than pui la in fam min chan san to si helama karon phei chak na chan ber po nangma chau hi ini ibula ko om chuan kalung len te po hi re huain karinga than pui ti lova chuan nang chau hi kadin mun min hriat thiam pui tu ini si a ti in asoi chun zoma chuan om min hriat thiam ro o tuna chuan ani tluk zetin ka mangai che sin mi ikalbo san hnu lok khan ikalbo chan dik tak po than pui khan min hril veka keila in chutiang ini kaloring phahau si lova ka mo le masak ber ni atang che khan kalung ngai na le kamang an na te chu hlim na in arun bo ve tan ta asin min hnar lowang tiro min kal san to su o nang chau hi ka in nga na om chun ini ta si ka mo ma che kha chuan lungain ka thilo chau ani si a ati a chuan omi chu a ngong ve la te abianga te chuan a fopa mol mul boka chuan omi chuan alo en ringota aril ru te te chuan alo boral san wang ani don hi hetia anun alo in thlak thleng na chan hi tuna chuan kaman thiam ta awahan khongai thlak tak em ati a rem tluanga chuan chuan omi chu akwa a khuma chuan akwai thlo a chuan omi po in a khongai em awang le amangai le du ber ani ve tlat awang chuan a khoi ang chuan alo do topa ama ahlim phot chuan apoi ti lo reng reng ani chutia nula le tlangwal hal in khoi ta ka chuan ti sa a om chung chuan ti sa a chak na alo om lo thei si lova chumi hun chu bo pel du viau ma se chuan omi chuan a mangai ber tan ani don phot chuan ti in atak sapum chu a in hlan ta a dar thum bor vela chuan du sanga chu alo tho ve twal twala sana chu a han en wata dar thum chi alo ni a tho chuaka amut na pia loka apole ama a an chu eina nula ngei mai ne na lo mudun reng chu a han mu phut maya lo om ve reng chu thaber lo a hria tawang chuan ril tram viau ma se chwa san a tha zo ka a hria tawangin a chwa san ta zo ka du sanga chwa hnu lok chuan rem tluanga chu a har ve hlola abula chuan omi lo mu bam chu a han ena akwa na chu ala sona akai har ve ta ngala chuan omi po chu lo tho chuak ve ngalin rem tluanga chu a han ena tuna chuan email po apa ngai le to alom irui are lam to ani kha zo hi ngei to la tha ang ati a rem tluanga chuan du sanga a mu tak mai lova chuan omi chu a han zo ta chuan omi la chuan a hriat bik lo thu in alo changa zo I ina wangin I buai ni hi hetianga I om fo chuan iril ru ni lo pui po soi chwa I hre hau lowang ati zuya rem tluanga chuan omi thu soi chang talem lo chuan a tho chuaka chaukalama phei ngalin a hmai te chu a phi faya a hmai chu towela shruk pa in thil ngai tu azui ni om tak hian tukvera chuan adak chuaka mundang chu a thlir wanga chuan omi chuan rem tluanga chu atong to don lo emo ati hnuwa ichunga kalo chet dana min ngai da mangche karuin engma han ngai tu em ka nei lova kahma hun po don theilek lovin min bol a ani ti in rem tluanga chuan thupa a choya chuan omi chuan rem tluanga kut chu avon saka engma I thiam lo na a om hleinem engma idon chang lo ani ti po ka hreve ka sin tang du ila chuan hetiang hi chu kan thleng hau lowang ka hmangai em che a iril runat na ka han hriat phei chuan kalai nat tak zet che asin chu wang chuan alom ihlim na tur ani don phot chuan ti in hetianga ka om ni ti in rem tluanga chu a hril ta veka ako nga chuan ko in a hnunga abeita hle a an college kal dun lai tang to a alo mangai to thu te chuti laia ani aya du zok le mangai zok midang an ron lan ta ka wanga aril runat zia le engma hril ngam si lova a om thu te le
thanpui ne na lim taka an adu sakawang le ani chu rilruna in ma se amangai ber a hlim phot chuan tia akal bo tak thu te chu a hril fai ta veka tuna chuan min dal tu anom talo ti in atlanga han koma chuti taka chuan omin ama awanga aril runa a hun alo manawang chuan a khongai hnu hno em ema chuan omilam chu hoin chuan a han ti sapa apom ta vong vonga chutia anin pom vong vong lai chuan du sang lut du to chuan hriat tura pe masa in a han kho khar khara alut zui ta ngala apule chuan omi lo in pom chial po chu ngai sak om po a om lo hian sar iril tram to viau lo mo zinga la chokan ei box si lo ei rong kan bol nga longe o ati a chokalam chu apan ta ngala she om po a om lova du sanga chu chokalam apan tak dai awangin chuan omi po aza tur ang em chuan azak lova rem tuanga po in aza hlavin enga ma ngai du su a felania tu ma hne na ma asoi chuak lowang ti in chuan omi chu alo hril vata chuan omin rem tuanga hne na chuan zu hi chu ngei to ro o hetia ngai om reng chuan karil ru itina ania I in hi ka oi lo topani mo ngei tum to te ti in zu ngei tur chuan acha lom loma rem tuanga chuan katum nge yang ka har sat na te min hriat thiam pui awangin kalom khop mai kalom zia en tir nan ti in chuan omi chu a han fop zawa chuan omi ho hnu in rem tuanga chuan omi ne na ama zonga lo in kop chot le thian in ngai em anni mai ba ka akal bo tak hnu a thin lunga a thi thei bik lo zia te aruk taka angai ngoi thin zia te chu a han ngai to let nau nawa an inkara thanpui aron tlak ze ta ka wang le adu zo kani miaw awanga thanpui nen anin kop tak hnu a chon omi omdan danglam tak zia te chu a han hre thar le a tuna chuan thanpuin fam alo chan san ta ka chuan au kir le thei ani to don chuang lova chu wang chuan omi ama lo mangai em tu le adin mun engkim a hriat po a la yai na nei mi lova a mangai zal zok emo ti mai tura a hne na ron tlulut chu ani po in a chang let lo thei bik lo ani tuna chuan pathian thil rel dan hi awamak em hriat phak rol lo ani ti chu aril ru in nga na alo ni ta ani rem tluang le chuan omi po chu an in zui ngun deuh dewa anung chang po chuan omin siam thata tum em awang chuan rem tluanga po in azu in le atal ho na zong chu sira a hnol vek to a chuan omi po alom em a an in du ton na po azwal pha deuh zela in nei hial an lo tin tu ta a rem tluanga chuan ama a thil to in azir em awangin an in kar ti buai thei tu om le chu a hlau zek to a hun han in khek roi po chu angam to lovin aizol lama phei thuaya palai tir vat chu atum ta a aizol lama chuan rang takin a phei ta thuaya aizol a thon ve le chuan a chung te hne na thil om zia zong chu a soi ngal veka a chung te po in anun siam that pha na le aril rudam na turani phot chuan ti in muang chang lovin palai chu an tir ngal ta thuaya chuan omi chung te lam po in har sat na nei lovin tongkam tha an lo mor mu ve a ma se anei tu ber tur a om ri lo wangin cha ho ve phot an du thu an lo hrila chumi hnu a leng thale turin an lo ti a palai te po chu ril rudam takin an hole ta a rem tluangan palai tongkam te hriat hnu chuan lunglei lama cholte lak pa in kal le tho angai don awangin chuan omi hruai hon po rem chang don boka ti in a phei ta thuaya chuan omi po in hlim tak le be seina sang tak nen rem tluanga ron kir le hun chu ngak lel takin alo thira chuti kara rem ruata chuan rem tluang le chuan omi chu anin kop tak hnu a le in nei tura rem tluangan aizol lama palai tir turin a phei ni ti mi tongka atanga a han hriat le awang chuan lo hmangai ve hle ma se patling tak le ril ru hre om tak chung chuan lompuina a hril nge a lompuina thu hial rem ruata ka atanga chuan omin a han hre ta mai chu
ama alo ngei ril ruk na te chu a in chhir le nu no em a apatlin zia le mangai na konga po aril ru apui tin zia te chu a mu in angai san pha sota ama remrua ta tak phei chu hleiting le pian thiam zet rui thei thil khoi boxi lo fel le zaidam tak mi ni in sarkar na thok alani le zel boxi a nula po in an pakin mel tha an ti thei em a ma se chhuan omilaka atuiral zo veka wang chuan midang chu enga ma angai lova chutia midang po kop mi alova chhuan omi bula atap chot lai chuan chan lo le leng dang zu na wai zong ana ani ti mai lo chu ti thei a om ta si lova rem tluanga po lung le thlen ve le chuan cholte adil ngal wata in nei zo a han kal le wat rem don lo awang chuan thlani chuang chol chu ala a engkim pe felvek ani nu chuan chhuan omi chung te chuan an pahni adu sakna hlan chungin aizol lam chu an pan dun ta a aizol an thlen nu chuan muang chang lovin rem tluanga te chuan palai chu an kaltir le ngal wata an nei lam po in harasat na om lovin an lo rem ti pui ve ta a mizoda na amana tan cheng zali som ni se an in nei hun tur tan chuan zon ni rok khini ro se ti in thutluk na fum fe chu an hon thei ta a engkim pe fel anita chu rem tluanga le chuan ami po an hlim dun hle a chuti kara sangzwa la te nu pa chuan an lom pui tak zet boka abik takin rem tluanga phei chu swalna a atl hlen don emo an ti to kara pathianin achunga ahun taka ro arel sak ni in an hria a rem tluanga ta na an dil sakna chu pathianin achang ni in an ngaya pathian hne na lom thu an soimol mula an no pa po chu rem tluanga te chuan thiana tan man an tum thu an hretir nu phei chuan an lom dun em ani an in nei ma chuan rem tluanga chuan chhon omi chu thanpui thlan tlo turin asoma apasal ti to mayang o ani po in apasalin athin lunga ala thau thei hau lo alo mangai em thin thlan tlo tura asom na chu nialme lovin alo pompuya chuba ka ani po in thanpui chu angai na in athan chu tlo ve reng adu boka ti chuan an pahni chawin thanpui thlan lam chu an pan dun ta a thlan an thlen nu chuan a mun vel chu chei hnum le enkol ngun ti hret tak hian alo fai huna cement concrete chuan an lo siam vek to a an han thlir dun wanga rem chluanga chu thlan chunga chuan a han thing thi a kadu tak thanpui iduang le ka hne na isoi fo thin pian tharna chang turin karon in lam let le ta e tuna chuan nun beidon na tangin beiseina enga karon kir le a nang angtluk boka ka hmangai chu lalpan minron pele ta he i thlan khohar taka hian kan pahnih nge in kan ron kale nang po in min lo lom pui nge ka beisei ti in aphun sap sapa chuan omi chu rem tluanga bula chuan a thing thi ve a akut chu alo von saka chuan omi po in ka thian du tak mol min liam sana wang hian ka thin lung takin ka tuara i mangai le idu ber rem tluanga hne na i thuro chia ro pui tak hi nangma hria teng nan le ngil lo nan ron ti hlo tin pui nge ka tumang chu itana ka thil ti thei tok le ka ti sak thei nu nong ber che ani to si a i rau tha talin min ron nem nge sak nge ka be sei mang tha le ti in thana nu nong chu a han cham chuak ve a atana pangpar le chu an pahni chuan an handa ta a an pahnia an thana nu nonga tan chu thlan ko har tak mai chu ngoi rengin an han thlir dun le wanga chumi nu chuan hozai an rel ta a an malam hun tur rilru a ngai tu chung zelin rem tluanga te nu pa chu kut in sui rialin an hota a tikhan do ai samla nu chu alo zo le ta a reilo te a thungai nam tak nen kan lo let le thuayang min ngai thak sakawangin kalome